pawimawh em chu em chu soyang khan lúc em mình chấp bài em yes sir mình chấp bài em yes sir thôi các sợi tổ khan Durtlang à răng avagin uye chuộc cũng sẽ mình uye trong hian uye trong hian nó tập cảnh cai này rồi cái trong con là nó mình suy nghĩ thấp cảnh cai này anh soi làm chuan mình suy nghĩ là avagin infectious disease ông ye chu mình suy nghĩ hay cái gì cái sân sang thì để dùng thuốc thì nên đi lau in các soi ông bây giờ chu nó xịt vàng nó mình suy nghĩ nó cảnh cai za a som này nghe dùng bút ăn mấy dùng bút mịt này chết rồi dùng bút mịt này ăn mấy hay lại à hian mai cái nó hay số đó mà rồi xưa cái là cái dùng bút mịt này ăn mấy tiền cái sen chung à luôn đi tức là đáng lẽ chuan vâng đâu anh bị cái dar ra thì thế nào thế sự căn về trên này thì nu na kaya chi khác tin in sia tu chu Durtlang a chuan bawk bulan tawa subscription tang chi te ka tiang te ka parasite kan ti kuni a pakhat na chuan ru tang chi te panina chuan malaria ang chi te tin ran dung se ang chi te chuanin hei lua sit kan tiang chi te tang zong ka parasite ania maro chu cái gần soi ang in tan chu tam lu tu ang ti kan lawa chu ang chu pani patu gần soi ang chu nang mani ta in ni tina in apply thei tur ani dor wangin cái chu gần soi ang ne pakhat na chuan eng din nge kan kai eng tiang in nge heng ti missing in kan kai eng tiang in nge ranin an kai a eng tiang in nge environment an kai environment ni an kai pakhat na chuan pawimawh em chu kan le in atangin salad te kan ai thin dro salad atang te por kai te do kira picture ron langa in lui za don oh char patni lena chuan kut sin fai lo changin kut kan lo sila atang chuan fai to lo mi ba ba chu ke tin gop to amaro su kut tin chu ga tang ten alo kai te ni apani lena chuan endina insect running thosi se tang te hi ran nung se kan pian ji scrub type fast ina eng a se na huam mai ri tan ran nung se kan scrub type fast ni tiang ni val kal thini ni chu te po chu sai du le no se lo mai ro chu kan mong sang kan sai a picture de to ka da ni lo ning lo fa ula pakhat na ja hei vai pa lo boleh lo ani Awarenessp Camp pawimawh na Awarenessp Camp pawimawh na vai pa lo kerot biso na makan ching lo yeah chu wang tak chuan vai na matang kerot kan la lut le ta da vai dik tak chuan salad tan te kerot kan hmang le chuan anyway kha vai pa ru pai atak chung mi kha khoi te nge kan kai bye lo ka tang te ka te na kan kai le ni chu chin pani hei hi pawimawh nan chu sar te chuan an sit an se phang an payroll lai an no bal lai chuan ru pui an tia chu te lai cycle nung jang in mu pai vai pa lo lai vai pa lo chuan ni adota chuan ni ru tui pa ten kerot vela te lettuce te chuan actually dia broccoli te longkaya enia kan lo tan miam ne chum mong lo in kan lo chuan to pa chuan khua ka bo ka lo siam sin ni chu khua ka bo ka lo siama mizoram ma chuan tu na chuan ni tu ma kolai kan to lo wa amai ro chu ka soya ka phai tangin kerot te kan luta phai tangin tomato te kan luta engeng dange kan la lu zikung te parbor te kan luta tro chu wang chuan ke mani tan ko kim kurangai ni kumma sa han study and dia zirna research an tina chuan delia
aron puang tak ni ju hen nat nahi ahan chui chian chuan septic tank di ka changin deli de jon min no fai to adik tak chuan amai ro chu septic tank di ka changin I min an veile tak ni chu chuan in pawimawh na em chu hen nat nahi in bial na se tang sen chi ro lunga chu ro uluk ding I bok sa ilo ano ome wan tamang dro e ja he bok sa ilo le di che indial na te tam chin ni bok sa tangin he nat nahi an kai chi an dia amaro tu bok sa tang kai ni lo helai cycle te hi kan so ya missing in a echua ka ru hu tui hi bok sa a hianin ano te a in siam hian missing in bok sa an eitel le chi khan missing tak sa chunga ru hu pui a in siam chi chu adik tak chuan I hlauhawm lo ka ti lo ba mahse hlauhawm em lo chu ai hlauhawm jok chu missing in ru hu tui heng salat pe la changa kan kai hlauhawm lutuk chu wa choi ai ven da tu ki na kan so ya an exela ei a disease an na ta hi soi kai porila so atopa ai ven na kan summarize don dia ole hei hi ni ta ni MRI result chu above varti ke hi buan above varti ke khua pa bo ka lo siam chini lo lutuk MRI result te CT scan result te kan enjuani ru te thil bo ka pi avara ti sol te bun te khatian ni chu adum min na lang chi le sam no pong mi lo ngai thur pawimawh ni hi takina doctor de lazir dunga khatian anga ai avar khit amal puya khan tam tak abong kai siam ni chu hepa hi adam don lo chiang sa kalpo ka thei don lo chiang sa chu wang chuanin chi na ka soyan khan lettuce te carrot te broccoli te khang te kha ei film kurangai ati dan chu kan soyan chuan panilena chuan pawimawh lutuk tu laia ka vel em le tu na laia pawimawh em chu Zawhte hi dik tak chuan in chung an khum tak thei lo ui angin khum tak thei ni lo dro an chuak zela an pung chak bok sia tu laia mi thian te ngai de kan ngai pawimawh em chu mi zoro ma chuan ai zola big chuan Zawhte pung chak lutuk ni Zawhte pung chak em no an neia an no te khan I pawimawh laia mo no an fubrua an no te khan I sathung vela an lo pu no an pai kha no ten no sing lea ti khan kum thara chuan an pung tak chi te ni chu wang chuan ni a pawimawh dong Zawhte hi in tha pung chak tu ka kan buai na ni to veterinary ho vet kan Indian veterinary ho VETY doctor an tiang chi ho hi kan buai na pakhat chu I an in tha pung chak tu ni koi in kilamo ni khan no one lo ne nga an pu ve ti kan pe mo ni son le ti kan no an tu la hian tam lu tu ni chu wang chuan ni pe hian engin nat na akai kan ina le pakhat na chuan nat na akai pawimawh em chu in aming ni chu har de we tin ta chu toxoplasma gondii te ni toxoplasma gondii te la har de le me te amaro chu nat na pakhat keng ti ka kan sedon ni le akai na sam na chu Zawhte ka changin Zawhte tu ma ka dai na nge amaro chu entianin nge akai da ka kan so ya chuan pakhat na chu panile na chuan sathiam lim tok lo changin sa thiam lim tok lo kan changin ang kai thea chuan thisem impact on changin tu bai dai pe cheu zinga le kan Dr. Lucy ka tin arsa ban ai do vectro nge ai inu ten arsa ke to le nge lo siam pui nok chin cheu lo fry puya ta ton lo sim puya tro tik che su mi zo so nge I condition fry chato ke la sa ke sil fry sabon sil ngai lo dik che sil ngai lo chuan
Ina ka lo kala apple ro e ai pre du ken la put e bom ngal put to ne ding ni ya oh ha zo pan oi mo em ju chuan shopping board ate chang jong ni ne leng lo wa chang bun e pe lo bun pa ya ti ti ne koi khan lo nga dro chuan bun te chu kan dia chuan mahse ang ding ni ya ha pawimawh lutuk sa adu na ta tin chu ni le pawimawh le ju tin kar chungin organism in microscopic kan tiam nita diploma mu thelo pero centimeter kan sietro millimeter kan sietro centimeter minus 1 million ni chu ate lu tu ni chu 1 million be chu ate chu kom nita tham lo nita ni 20 micron ve kan ta micron ti chu eta centimeter ka a big zo in 1 million ve lin tel pai chu mi tiet ve chu nita ni oh lu tu ni chu wang chuan ni he na fikki apoi mo le man chu ate lu ka putin kara te lo beta tin an chinok nok mai na alo engking ni alo fai to lo kina kan putte shopping board te alo fai to lo wa kan kheng si te kai arsa kan sin na te apoi mo alo fai to lo so engking ni so to la sin nok ka aduta salatu sil le a mix ko kini ni chu wang chuan ni hei akai ya chuan oi mo le en jun dulai dai te ro lin dai me sin dai ko ka hi sen pe ngai om lo chu ni tok te ro lai mulat lai chu in dai ni kon hi sen pe ngai om lo chu hi sen a hian ai in kai cho chu wang chuan ni hi he ta ka jiak hian hi sen a hian ai kai cho te next time ta che thiam le kan mu thei vek tro nu in nau pai lai a nu in nau pai chuan en na kai chuan nau thiet ta nau thiet lo pot eng moni da o manga chu ko ro ya Zawhte e chungin kan mu thei tro Zawhte e chungin thaya a e na ta shik akaya chumi mai thil pakan ka soya so ta laboratory kan nei ta ni veterinary college a Zawhte e an ron thon piang exam duran ron thon piang hi he organism hi kai vek chuan Durtlang Zawhte tam aizola Zawhte tam kai tam don study pakhat ke soya London a study en nei ta ni London ko puin thiang pa thiang lim tu ka ni ta ni 50% za asom nga kha yen na sai kai London en kai chu in kai vek do London ko en kai chuan in kai de vek do chu ni mai chu wang chuan ni kan film khur ngai India na film khur tu nge kan la soya tu ka soi du jok tu ei a disease ka atlang pui porin kan se na chana to pa India na invent tu nge ti ka kan se oh le Zawhte ga changin kaya kerota aron chawa beetroot ate kaya lettuce kaya natte etina inange nia broccoli kaya kan ei tel le a tin pahatna panina I sa kaya kan lo ei tel le pala tin apatumna chuan ya le kitchen kiang min top lo akang ten kan chu HIV chu blood donation a chuan an test amai ro chu he organism I an test to chu wang chuan in cái số gan tu mà thì sen kek ngay om lo tu la alo thei lo na critical tak chuom na antina hei I nu zai ngai ti chu pek ngai ngai amai ro chu thei ro lin dai ta wang te enga muni tiang wang te ti sen kek ngai om ya la chu chu wang chuan in nau chiat na then theya chu ai la lau om le jok chu khua ka ni chi na ka so yang chiat ka ni chi na ka so yang ka khua ka bawk siama oh nau pang pian so na thena middel na te thena middel ka hotro middel te mid pakhat del te chuan in hydrocephalus kan tiang chi khai chem mai toi mo khua ka tuitin nau te lu lian fu yang chi ka không ai tham om lutuk khang te kha sai te ni chu wang chuan in kan film pur em turin ni top mai thế ni kan ron kal na san po ni dik tak chuan
Durtlang rana chuak na sa ti kan sia uya chuak na sa ti kan sia chu wang chuan in hei turin kan sia no pangate nang ni ruwa langate uti ngate pokai ya chu wang chuan kan tim Durtlanga kan tim Durtlang chuan ni china ka soi ka severa ka soi one health human health mission health environment health le run health heng ke pathumi a in relate a in zom ke ka wangin heng ke pathumi a in correlate ka tianji a in kung kai wal ve ka wangin na strictly kan do kan chuan environment ku wang kan tui tu chuan human health chuan ke ni veterinary no chu veterinary health chuan hei kan tang nga nat na tak ki kan hiamin kan bawk chu wang chuan awareness camp dia kan rum nei te hi in lo fet hiamanga chuan nat na tam tak hi do tlang ang kan ani so le next time kan le ani le na chuan uya tangin hirong kala ui e ka tangin abikin ui no te tangin kan bu phai le te lai mi hi ui te thum noi la mi in lo dro me sao phải ui te lo kom tum ma no je ui te mu chuan so lai ui te son abikin ke sia ran rul hu tui e chuak chi ui nu te tangin ui no te in rul hu no te ai a nu te tangin a no te a rul hu no te ai ui no te in ui a tangin a nu te kal tangin rul hu no te ai chon ui no te thathum noi lam hian ui no te thathum noi lam hian rul hu tui a chuak chi le anh em pawimawh na in nau te nei no mem nau te nei no don de nau te nei no ri chuan ei hi visceral larval migrants we know te chin ni ang che ka we know te nei no te kum so ai tam no pang nei chuan we know te nei lo tu top acham chu li china ka sen ka we know te thathum noi lam hian ru tui an e chuaka chuwang chuan nat na hrik chi khat ka soyang hian visceral larval migrants kan ti khenani chuan pawimawh em chu mit del na te mit chu ma hi avagin bu pai rule ut ani ki mit chu kan zirtir tu pakhat solai kan zirtir tu pakhat ko amit chumi fanu chu amita aluta chuan amit kha enucleation nan te amit mu khala chuangai surgery in ani lo chuan adel don chuan chuanin soyan ka ni china ka soyan ka we know te nei chuan ni now te in nei chuan now te kum so kum nga vel an nei chuan we know te hi nei lo tu we know te nei lo tu ka soi le now pang now te nei chuan we know te nei lo tu nang ni pon we te in mu ai ki ngot lo tu chuan kan phim khur em ma hin pakhat le chuan alas na ni to ne hi alas na cutaneous larval migrants and tia china mi do kan ba je tunai chu nei hi chu pawimawh dan ni tlem to ke lo in tu man ve tuk to lo chu hemi rule hu tui hi alo e chuaka queen alo e chuaka chu mi nuwa chuan larva ti alo te hian mishinga skin penetration achina chu chuan hi rule hu de ne the hookworms and the ha pa ni nei chu ha pa thum ve te hian intestine kamo rila khan intestine ai nova chuan hei hian kisen a dot ko chunga kisen a dot mi chu
anemic condition jadi isen nei tem na te pen chuan hei ma nei na akala sapnita no te pakhat thak asa te ni tu kala ni te athak ti lu tu ka hiya pu yang ngai an hiya pu dan chu nu le pa ka ti chem te mo scale be india hiya bu ma ka hiya kan te athak ka ini dia athak ka tu jadi athak ka ni athak ti lu tu ka atok lo athak ka mo chu wang chuan ni scale te yang anu te yang dia pu chi chu nge ti nge ti ya chuan we know ten lo ne ya chu chuan ai tian ka soyan che khan ai tian che larva ka gong ku no te ka tian amuna hen tian akang pual na chu chuan thak sa tak siam thak ti tu te mo ke hen te ti ama he kan ya pu mo mani no pa sen ne chu ban chuan ni we know no te nei chuan we know te ka nei no sri a lakina kum som ten ken kan mani ruan nei chu we know te ka pu do chuan a to na pawimawh em chu india nge kan lo in pe na kola ya ru tu lo dara kar lu ta ko tang yen room so kar lu ta ka door met in da ni ekde in ti ke te ta pa tro in ta pa tu mo no ka ke he a source ber chu ni ta ni ke in ta pa ya chuanin a source hela hi concentrated hela ya here tam lutuk am of ru tui tam lutuk te ni chi na ka soi toxoplasma mundai ka ti nge ya now chet ka thing ni te en po kolai va ka buta ba jo ka soi kha puyan tam zoten sam ai zo khoi huna po zoten tam puyan tam chuan kan leng kwal vela chuan hela hian ting ai ya zote tuyan om zote changa na ta sik tuya tam puya changa ru tuya tam tro chu bang chuanin hei a source ni ka hei abu pui kap dormet ibu pui ni top chuanin no te ne na in pia ma no te ka abok vak sheta atois ne ka ei ya tro tois ne ka in kha ein lowa ne ei ya to ni thien ya na sik kha bei chu bang chuan kan tin pure ne tu acting e kan in ve na India kan bela, India ye engine da. India kan di fire, ralo tu ti jo ni chu in chu ngaron lu pek dong sin. Risk teu. Pona da pun kai dong tu ni ti sa tu or sa. Chu da. Ale. Atwa disinfectant kan tiang si ti tak lo chu bang chuan ber chu dina kar khachu ten atlom buk si tui sowin kai chen to in nu le pa te in te hei a message ber buena kan kal message ber chu tan dormet ki uluk ta ring kan di fire ati fire dan klom ber chu tui sowin kan le tui sowin kan le chuan an thi a mi kan soi zong zong tui sowa le chin tu top le chiang e tui sowin kan le ani lo chuan an na sik tam zo kha I rul hu ke soi he la ya kan bek le no ka pe hi chu a thi zo lo mi rul hu tui pe hi chu and disinfectant mai ti zo ta sodium hypochlorite alat em ka ASF line kan te po khan a khat zo lo chu bang chuan ni tui sowin a khat thei ber tui sowin kan chuan ti lei dona put fai ta sil ka ti kha ta chu kan la ti reng thowanga chuan ni kutin se lo tu ro ni top ban kutin se lo tu se chi no mi kutin se lo tu re sap bai chuan ni ei tu kan ulukang ai dai to na pang lo ei tu ti chen min khong ka tin
coi một lẽ làm dù salad cần ai đủ đòn thì có in steam đó tu aro vai mà cho rồi cái số a picture mà sao biết là cái gì cả vai pa em tu ya han nghe đi tu ya han carrotin ching le broccoli te nghe đi cardboard te ching a su dali kan bata so pakalu lai mo cardboard lo ching na cái gì dạng nghe con so in lo ya ni di đâu cái lo ya ara kan nghe om mita bu pha kan si lo tro su bang chuan kan team pura environment health human health animal health one health kan patum kha final kha one health pai ta sil chu ta chu kan sia tun lai a chuan kan ni lu to ta chu ngai lo se chuanin rule hut lo hi ei thin tu rani pe India kama rule hut lo wa National Development Day tro National Development Day ni di voi ni kan mang pin pakhat chu February ni so mania pakhat le chu September ni so ni ka sia se of like chu ta chuan rule hut lo ni kan ei thin pe mani po puting po no payroll po no pam po wa chu mini kharani lo wa chu kan in remind ni to kata hian rule hut lo voi ni al kan ei thin rulu lo di rulu dam doi ni lo ni rulu dam doi ni rulu ta dam doi kan ni me mahse rulu lo kan ti chuan bakala nga to lo chung ko in action to kum khata hoi hi chale ha zong kha kan presentation tu ne